ole hi BCM biakin sel hlun ani a hi ni zan vei to lam nge niang nau pang nge niang an lo chena sa hle me hei mic operator thut na vel te tin an lo su sama min tlai biakin kal he thil hi ni zan na ma thleng ni in poi khoi tu hi riat alani lawa tukin jing tongtra inkhom kal tur ten an hmu ani BCM chelhlun poi kan ti pui tak zeta ati tu hi riat chhuah thuai ni sela andum khop mai ole hi BCM biakin chelhlun ani a hi ni zan vei to lam nge niang nau pang nge niang an lo chena sa hle me hei mic operator thut na vel te tin an lo su sama min tlai biakin kal te chuan engma an lo mulem lo tiang hian alo om lem lo wa chuan khoi la nga he tian he lamai te hian an lo su sam hama jing tong trai an hang kala hei te hian Bible te labu te wong vok na te tiang han chuat lai a an lo pai dara a zia lo hle be hei he la hian FM mic ta hian he lan hi kan musician ho thut na lamania ha hian bass guitar te hian lo on be bui mai a khai a zia lo hle mai hei mà tập hành tiền nhân hay nghe là hiện làm tuol anh hay là bù te Bible te nó khởi đi hết